Vawiin chu kan thlai chin te kan tih lan dawn avangin hei hi ka thlai thar ve aw ka hmarcha thar ve a ni a hei ih pakhat phei chu sam tawk hi ang lutuk mai a nih chu. Thahna hlo te pawh darkar riat hnuah chuan a pawi lo kan ti tak nang a, a bula lei kha a tha mai ni. Kha kha in hmuh duh chuan ka channel ah khan sum seng lova thlai enkawl dan, pangpar enkawl dan tih ah khan hmuh tur a awm a ni. A hnah nasa lutuk kha ka thlawn vek a rawn chawr leh a, a rah pawh an lo rah phah tak tak a nih hi hei. Hmarcha hi a duhawm ve lutuk a mahse a tla hma riau a nih chu hei a hnah kha ka mal vek a ka rawn video tawh kha a nia. Ka mal kawlh vek a hnah hi ih a par nasa lutuk leh sen nasa lutuk kha a ngai rengin an awm a, a hnahin a ei nasa lutuk a, kan mal kawlh vek a ti hian a hnah pawh a rawn awm thar leh a tichuanin a rah nasa ta em em mai ni chu a hnah pawh kawlh khan ngaih tihna a nih chu. Sam tawk ang rap thlak. A lo tla teuh nih chu mahni ruah leh thli ah khan maw 20 vel ta nih chu. Tihianin an rah a, then an sen a. Hei chu ar ek tui leh rannung rannung bawmtu kahna chi ka mix kha ka chawhpawlh kha ka pe ve thung ta a nih chu. Kawngte zawk hi kan pe leng a ar ek tui litre 20 ah ar ek kg khat kan mix a chuan rannung kahna hlo kha ka telh nghal bawk a ni. Hei phei hi chu a rah lutuk an inphum ru a a tih hleih theih loh maw a rah hi. An rah em em a ni mai. Kevil a ti zel hian an rah a maw. Ka pu rawn chin hi a ni sarih ni chiah chiah zing lam a ni a, an that zia chu tihian an lak mawlh mawlh thei a, hmanna ngah deuh chuanin hei pahnih pali paruk chiah an ni ta tikhanin. Kar hnih dan velah kar khat danah pawh maw han phum ila han ching zel ila lei ngai miah lo khan a awm thei a ni. A hnah kan la a tihianin a rawn chawr zel a, a hnah lak tur awm lo a ro thak thleng khanin a bul lamah hianin khung. A chhungah khuanin zung ni zung nga hi a lo intuam hlawm a khang te khan lo keh a a tak hi a lak leh vek thei a ni. Tihian lei ka siam a ka zuk nawr phum ringawt a tui hi an mamawh em em a tui pek ngun kha tha a ni. Hei chu kar khat leh ni hnih a ni tawh a ni. Ka la la lova nalh reuh em a. Tomato phun te hi an duhawm a nia an chum tut mai maw. Hei Mizo purun thlek ang chi kha a ni ta. Heng te pawh hi an duhawm tet tut a nia duhawm tet tut tak an nia. A chhan chu heng te phei chu Hei eng nge ni hnim pot vel a lo awm ang chi te kha ka hnawh thla tawt tawt a ka hnawh thla tawn tawn a nih chu chuanin an lo tawih a an lo ngeih em em a khaw an lo ro a a hnuai deuh chu an lo tawih ta ka pot thil ka phun reng reng hian a pot hi ka ti phai thin a ni naupang zawk te tan. Hriat tur chu kan ti phai anga chuanin lei tha dah leh pawh kha awlsam ta bakah eng nge ni khatiang ang hnim hnah vel te kan chaw leh siamna ang chi te pawh kha thil dang vak a ti loh pawn a bulah hian han hnawh ila a lo tawih ta a tawih khan a lo chawm a an tha duh em em a ni a rah a lian ngawt ang. Hmui pawh a chawm tha reuh khawp mai hei sih sih chawr a hun tawh hmui a ni a a tiak a ni lo ka theh chu nge ni hmasa kan ei zo ka theh tiak leh mek a hei chu bazar ami kan lei a ihh enge ni ka thuai bung a a hnah chin zawng kha a dang zawng kha ka phun ta hei chawhtawlh chhia mai mai ah ih an tling chho leh deuh der tawh mai. In leh vel in vel bawrah hianin pot te tak te te hian eitur hi min pe thei a ni heng te hi hmarcha rah lutuk a saw saw. Mahse tun chu ka thliak a a lo char a nih kha umm rawn hmui te pawh an tha lutuk. Ah hianin leng ser hi kan kui tiak leh dawn tawh a hei hi a tir chuan rawn hmui hmun a ni a a rem tawh a ni mai hei te hi a la awm cheu cheu a chuvangin leng ser hi. Kan ti dip anga tah hian kan kui ang. A lei hi a hnuai lam chhah zawk hi lei pangngai nia chungah hianin ih mei vap ka dah ta a mei vap aw a ni ber ang chu hetiang kha an tiak duh em em a ni. Ser chu kan lo ti dip ta a. Tihian ka lo theh ta hei umm thli te a thawt thin avangin thli len ral mai loh nan mei vap a chungah hian a chhah ngai lo thli len darh tur veng mai mai kha. Tawk em em a ni. A tiak duh bik em em a leng cher hi lei pangaiah chuan a tiak harsa a ni. Thil induh tak ang hian a awm a mahse mei vap atang mei vap hemi vut maw vut a ni zawk ang chu ih ah hi chuan kang vut ah maw hetiang kha chuan a tiak duh ve lutuk a ni. Rawn hmui hi chu a rawn tiak deuh a kan cut mai ang. Tihian tui kan phuh huh sep a, chuti lo chuanin thli a thawt hianin a zangkhai leng ser chi hi chu a len bo mai thin a, a tiah chhung zan hei tlaiah hian kan han theh ta a, ni engzatah nge to kan ti lang leh ang. Kan mai an pawh a rawn tawi chho ve khawp mai a, naupang zawk te kan fate rual ang chi hi chuanin thlai enkawl dan hi an hre lo ve leh chhawng a keini pawhin kan hre lo kan tih rual hian ih a zik kha a awm ngauh ngauh ta chuan ih kiu thleng vel kha kiu thleng dawn a niang chu ka sik chhum a ni ka sih chhum chhan chu. Hei hi ka zuah reng chuanin awm phei ngauh ngauh anga peng lovin ka sih chhum ve leh khanin ti hian a peng tinah hianin an an rawn chawr ta a khu an rawn chawr zel a ni kha kha a buk dawn a ni a buk anga a hnah a tam anga a rah pawh kha a tam dawn a ni. Ka mai an tuh pawh an zam sei ve lutuk tawh hei. Hmarcha nen awm kawp avangin lei tha hi thil chi khat mamawh let hi ka pe thin a ni. Hmarcha te. He hmarcha te te pawh hi hei a lau lutuk a ni a kho hi maw a pot hi a lau lutuk a mahse tihianin a tha ve thei reng em ka tia a rah nasat zia hi tui pek that chuan maw rah a rah tha lutuk hei a kung te chu a te reuh lutuk a nih chu tihianin pot ah hian mahni in. Hmun awl laiah hianin ih ei khawp hi chu a rah ve lutuk a ni. Hei hi pahkhawr a ni a hei te hi duh aiin ka lo ih en liam deuh hlek a ahh an tha chho dawn tho a mahse an lo paw vel bawr a nih hi an lo paw vel bawr runhmui te nen an tiak dun a hmarcha an tam te. Chuan kan duat tawh ang a, hei thil hrang hrang hi ka siam ve thin a, hei hi hei hi an chau ve tan tawh min la rei lutuk tawh min ei rei tawh lutuk a tian an tia niang celery maw hi ka pe dawn a ni a mawng lam tawih tawh kha ka zuk zuk sawh ve deuh hi ngai a ka thun belh zel bawk sia hei ka peng a tawk em em ang.